The Worst of Evil, Episode 9, mizo tonga recap it here megani. Scene in Channa at Swan, Jun Mole, Eugene in ne Ilaitu, Aron Langa, Jun Mo Swan, Eugene Nena, Anin ne Tutiam and Sam Laya, Apadam doi ruin, Anin ne ati boiziale, Zaktaka Siam Danzu, Angay to Atswaka, Jun Mo Patsuan Afapatsu, Adam doi ruina tur poisa, Arondila, Jun Mo to Azakin Sheom Atile mai, Eugene Chuan, Jun Mo to Akongin at Sung Telaka Chuan, at Havang alo hausak ngalvat bok ane. Jun Mo an Gijilete Omna, Avatlen Chuan, Jagon Group le Gangnam Union te inswal boy hnuai kara Chuan, Anupui, Eugene to Avamua, Gijula Chuan, Eugene Chanswa Tumin Abeya, Anaudang te Chuan, Jagon Group te Chu, and Beitunga, Jun Mo le Eugene Mitsu, and Tongfua, Jun Mo Chuan, Eugene in Tanarap Tak Tak Ken Muna Omvele, Amit nge ya muve chu poyati in athinrim hle bok ani Jun Mo Chuan amaron beitu te chu dim haulovin alo khoilet nga zela amitha te thi sen chu amaya le akor haklaya te chuan akai nuaya Jun Mo che dan chu Eugene Chuan mak ati in rap thak ati hle mai gichula Eugene kut atwam saklai chuan Eugene Chuan apasal ramsa angmaya rap thak takle poisak nei mi alova mi athat lai chu makti in en reng ringot mai ani bora ka zia omdeu hnu chuan herini chu kangsanen Gangnam Union a chuan anron in landuna Jun Mo mai le thomno haklai thisenina bol khat vekti a hmu chuan rap thak ati in akhongai hleya herini chuan Jun Mo hne na chuan engthil nge angai to a engwanga heti takarap thaka chenge ani ti azota Jun Mo Chuan gichula bulading anupui Eugene en pa chuan mi pakhat humhimna na ti ani thu ashila herini chuan gichula hena chuan abos osona thu chu zom lovin gichula te chu thopui thlan thu ashil bok ani oyama chuan gichula chu anauten an that nge ani ti thuchiang jok nga kina ommeka kiso chuan thulomo man le sha theilo thu ashil ani gichula le a hote chu Jagon headquarter lama chuan phubala turin an kala chief sole hi sung chuan ma an shwaya Jun Mo Chuan kiso chu man bet ngala oyama ma adokana chuan man betin ake chu azai saka azai pa athisen chhuak chu Jun Mo maya chuan akai hnuai boka gichula chuan oyama hnena chuan anpu kene moto chu korea ron kala mai chana nge damadila phut thu chu shil turin ati ani chutianga ngai damaron dilawani chuan abungra tur po chu amu lo tur thu ashil tel ngal bok ani Eugene chu do hyang ati omnal ma chuan kalin do hyang chuan Eugene chu athei to ka thlamwan atuma Eugene ro chu ama chi a thil ton rap thak tak chu angai to chhunzom renga do hyang a Eugene kuthliama damdoi hnoi atum lai tak chuan Eugene chuan a chwa san ta zoka Eugene chu a chena ina thlen hnu chuan Jun Mo ne na an thlak dun na chu a en renga Jun Mo a sha thin mi poisoi hlau tak ni thin kha amit mu nge ya twal tha she na nei lo ang maya mi a thatlai mu khan Jun Mo chu danglam to ati in rap thak ati hle ani chuti meklai chuan hi sunga chuan an inswal boy laya gichula Eugene angai sakluat wanga anun nei na twar pha che blaya gichula na kalsan lai chu amithla cham reng bok ani Jun Mo chuan amithla chuan Eugene anupui tura asom lai chu angai to leta tunhua gichula ne na anom dan te chu amithla ron lang boka gichula chuan anaute zinga hliam na deu ho chu sengmo clinic lama Jun Mo nen an shwaya an pani ro chuan boipui ngai ma anin hliam lo awangin an lo ngak duna an panian nga lai chuan gichula chuan Jun Mo chu aril dramarin awangin in no par turin atia gichula le Jun Mo chuan Eugene chu biak po an tum ve a ma se Eugene chuan kola don chu achang lo ve a voice message an hnu chha chu angai thla a gichula chuan thil then lai amit nge ya mu chu poi ati ema wangin ngai dam adila Jun Mo ero chuan an thil chui lai me ka chuan in hnuk dok tu le anun nei na twar pha hlo ema wangin bansan turin angena an khe chui lai mek chu atop thleng lova bansan mei thei ani lo wangin an thil chui lai mek azo ve le a abula omreng to tur thu a shil tel boka gichula chuan Jun Mo chu anin lama shwain chote an ein an ra ngal bok ani chumi zan chuan gichula le Jun Mo chuan Japanese haune na anin rem siam na te chu an soiduna Jun Mo chuan Japanese haune na an sum don ton na chu akal twanzel
thei nan inrem na siama that ber thu ashila gi chula chuan apa angmaya en amirin ber kene moto ina phatsana wanga athinrim thule amei chemhangai ber yujungi nunna ader thon pha awang chuan a en liam mai theilo tur thu chu junmo hena chuan a soitel boka junmo chuan yujungi chu police ania wangin aveng thong lovem ni ti gi chula chu azota gi chula chuan an pahnia ni sha thiam ton thule yujungi chu amhangai ema wangin ven himzela tum thu a soitel bok ani junmo chu gi chula thil soi awang chuan muhil theilovin ameng renga amu thil theilo wang chuan sitting room lama athau chhuaka gi chula unaw nu nen chuan anin hmufua a unaw pa gi chula chu lo en kol thaturin junmo hena chuan a cha bok ani atuk zinga chuan officer changsi ka chuan police commissioner chu hmuin ama zana gi chula geng tele ki so geng te kara thil thleng chu soi chhuak lo turin a cha a chuti mek lai chuan gi chula le a thian hnai pathum de chuan ansum do na kalpui zel dan turte China le Japan lama an thon chhuana tur kong dang an ngei to hova Chinese ho chuan an dam doi lak thin chu an thon thin ai taman phuta ka wangin ruam han na thar siam dan tur an ngei to ho ani junmo chuan gi chula hena chuan oyama chu ama nge in mu adu thule kong dang an ngei to ma a thata ka soifel pui a that jok thu ashila chutia an soilai mek chuan officer hwangmo chu ron langin gi chula chu aron vo boka detective chan thina a chuan gi chula chu mo phur tuwa puin lighter chu lek chhuakin gi chula ta ani le ni lo azot bok ani hwangmo chuan gi chula hena chuan detective rang an hmu na hmuna chuan a phone an hmu lo thule detective ina biak nun ber chu ama gi chula ani thu a soitel boka detective phone a bo ngal de awang chuan ama thatu nia rin gi chula chuan ada bo ngal a rin wang ani gi chula room atanga a chwa pa chuan hwangmo chuan lighter a lai chu phorin junmo fia nan junmo hena chuan police station a lighter a thlau thu shil pa chuan lighter chu a pe a junmo chuan lighter chu ata ni lo thule anei tu chu jong chhuak nge se adu thu shil pa chuan lighter chu apelet le ta ani chumi zan chuan gi chalele yujungi te chu restaurant pakhata anin hmua gi chula chuan a thei to pa aven him tur thule asum do na kalpui mek chu ani po in ban san adu thu chu yujungi hena asoya yujungi chungte laka aming that theina na thil ti lai chu ban san in huam thu a shil tel boka achunga rin na ngat ngam turin yujungi chu angen bok ani atuk zinga chuan junmo chuan oyama chu gi chula ai o in ngai dam adila oyama hena chuan ki so tenen anin kara buaina awangin ansum do na chu har sat pha thule inrem na siam wat chu an pani tan po athat thu a soitel boka andam doi thon tur chu alet nia pun anin huam thule aman po asan pha lo tur thu a soitel bok ani officer hwangmo chu ki so huturin akala ki so chu wheelchair a lo thua gi chulale anaw ten ki so chungan thil ti chu rap thlak athi hle a hwangmo chuan drug dealer pakhat do jar anti gi chula hnuai thok chin do yanga chante police in an man tak chu awam muwa chuti mek lai chuan junmo chuan oyama le gi chula te in mu mek chu alo ngak reng boka hwangmo chuan do jar chu pon lama shwai chhuakin angai sata shepa yan kis anti amazon lai mek omna asoi ma chu asoi sa chhun zom zela nasataka ngai saknu chuan dojar chuan yan ki san mu theina tur kong awlsam ber chu abial nu wendi anzon mu angai thu a shilta ani huangmo te pahni chu wendi chena hmuna chuan an kal ngala an kalna hmuna chuan wendi omlo awang chuan huangmo chu athin rim zwal hle bok ani oyama chuan kane moto chu gi chilane na inrem na nei turin korea a chuan aron chwaya gi chula chuan kane moto la ka chang chuan pa ngai taka ngai dam dil a phuta chutianga ni lo chuan anin sum don ton na chu ti top adu zok thu a shil ngal boka kane moto hena chuan andam doi thon chin chu aman asan to tur thu a shil bok ani kane moto chuan gi chula che du dan le trong kam chu kol shong ati in lo engma anei to lo ti a mela tangin a muthiama achunga thilpoi a thlen mai a hlo thon ru ka wangin a chwa san ngala kane moto chu oyama an korea kal tura angena wanga kal ani awangin gi chulan achunga ati dan chu alom la gi chulan achunga ati dan chu alom lo ema wangin
oyama chunga chuan a thinrim hle a an genga tang chuan a pai thlangal bok ani junmo chuan an thil chui lai mek chu a top mai a hlo awangin heirani puina adila gichela le Japanese ho indoor ton na chu a top mai lo nan Japanese ho chu an ril rum hin sak turin heirani chu asomani heirani chuan junmo hne na chuan kanemoto chuan Korea rama mi chu an sum don na a an tel to lo tur thule an boss osona chu inzom na an nei pui tur zawk thu a shil bok ani heirani le gichila chuan oyama tran puina in kanemoto chu an hmua junmo chuan gichila ai o in ngaidam adila herini chuan a thei to pin kanemoto chu minve atum boka kanemoto chuan junmo hne na chuan atana a thok du tak tak ani chuan Japanese ho intiam na angin akut zungte chu zai turin atia junmo chuan chemte chu la in akut chu zai atuma mase a thei mai bik lawa wangin kanemoto chuan a bodyguard pakhat chu junmo kut chu tan sak turin atia mase atum lo devin a bodyguard chuan kanemoto zawk chu avit ta thut maya kanemoto bodyguard chu oyama chuan alama tang tura alom pin felvek to wang ani oyama chuan kanemoto hne na chuan thlana thute achama junmo hne na chuan gichulanen inrem siamna anlo nei vek to thu ashil bok ani junmo chuan gichulan a shat lova inrem siamna midang alo nei puiti a shatin a thong hle a gichula chu junmo te omna a chuan ron langin oyama an kanemoto a tha sakawang chuan lom thu asoya ansum do na po chhunzom zel ani tur thu a shiltel bok ani